tunlaya chuan YouTube hi hrelo tunge omang smartphone then khata phei chuan download hranpo ngai lewin a chom deuh vek toa kan hmang tangkai em vek po arin om kan video lo en theina chanpo hi YouTube ania ama ka chuan thil kar hriat do le kan hriat chen du zon nan Google hi kan hmang na sazoka tuna chuan Google a po thil search ila YouTube en thei tu link alo om tam zok to ani tin YouTube hi video sharing platform a chuan alo hloting berin Google hian YouTube hi October sang ni paruk khan $1.65 billion in alo le mak toa YouTube mutsuak tu le Google hena khal tu te chu heng clairol pathum te hi an ni a hemi ti hian YouTube chu eng tin nge an siama Google hena sum tam taka an thal nuin eng tin nge anom zel ti chu zo na dian tak alo ni ta chumi hretur chuan jo kari mai hi lo hrechiang ta ila ani hi American software engineer le internet entrepreneur roting takni in October ni somni pret kumsang khazakwa samsari pako khan Germany alo pianga kumno pangte ni lai khan communism boina wangin an chung kwa chu East Germany chuasanin West Germany an pem tadaya kum som pathum mi ni in an omna chu son le in Minnesota USA avoi ni nan an pem le a heta hian university te kalin thataka graduate in PayPal ate nalo thoka ma se azirlai po na thopa chun zom zelin bachelor degree nei turingot pon kumsri lai hun alo manga ti chuan PayPal a thopui midang panni tenen in tongin an pathum chuan YouTube chu an lo siam chuak ta ani karima hian YouTube siam idea nei dan chu video en adu zong internet a mu zolo awang ni in kareme hi Super Bowl halftime show hi ahun laia en du thin ani a internet azon ber chu India a sang ni le pali kuma tsunami ra phlak tak thleng video clip toy te ni in azon mu lo awang in idea nei thara thian pani tenen youtube.com ti domain chu register in approve ani mai an website thataka siamin an lo buat saya an website siam alo lotin nu khan kariman YouTube a video masaber chu tuna khovel na lo hriat lar YouTube a ngei chon upload in title me at the zoo alo tia website siam thar chu ma son zel theinan thei to pina thok zela ma se huneng mochen alo ral le chuan aning tanin ale khazir lama ril ru pe theilovin ale khazir ti boy tu ani alo ngai ta a ahun tam tak cho khorala in ngain alung oi vak lo le a ma se hun le lo te Google website chu man to taka le du to hriat chuan lom nei na khat ve le ta a Google chuan le du mai ba ka Google hena ta share 137443 tun lai chu chuan a hlut na chu dollar million somli paruk lai mai pek ani tur thuan hriat le zel chuan lo tlinga in ti le a ma se kang hun lai ka chuan karima hian ma hun tur hria in khang paisa te kha loda thatna chang te hria in tuna khovel hausaber turli sa ming chuang ve to turania ma se karima hian YouTube hi tunang taka thangin hlotling angti ngaina reng a hlo hrelo engpo ni se poisa tam taka bultan thrin malak alo tum to thina professor ani na chu hloting theidon lo ti in company thar ventures ti adin thara chuta chon hun pumpui chu mangtana ma se siam chu ani na ngin YouTube pa alut jok nan Google Plus atanga comment siam thin chu YouTube pa ti lan ni thin se ti in Google hen adu thu soya ma se Google chun YouTube chuan le toa an thu vek ani to wangin karima du thu sam chuan ti hlotin sakdu lawani pani na chuan karima thurwal poi YouTube siam chuak tu jinga telve chathar li chanchin kan lo bi chiang le anga ani hi January ni somni pali kumsang ka zgo somsari pasria Pennsylvania US alo pianga ani hi an thianjinga midang anglo takin lemzia lama tuimi taknin alemzia then khat pe chu Khowela Museum lar berbera te mantau tak takin lo thal to thina ti chuan high school akai nuin technology lama chuan alo tui ve tanin PayPal a chuan na te thok ve in azir lai chu chunzom ve boka ma se PayPal a chuanin technical lama ai chuan logo le UI siam lam na chuan thoka athok jok thina YouTube siam ID eng tian nei nge ni ti zo chuan ani hi chuan soidanin dinner party pakatan thian tenen hun nuam tak an man chu video in siama ma se chu tiang video thui tak chu share na le dar thatna
turan mu zo le si lawa ti chuan YouTube siam chu tha lo ti ve in an thian pathum te zinga siam chok to lo ni ve in a na ber ero chu YouTube lan dan tur siam that le a finishing tu ber ni in ane nan thal pon poisa lo nem ber ani boka dollar makta duai zathum somni pangalai lo in karima lo nen te khin chuan karima ailet nga in a lo nem a chat an YouTube a hral nu pon sang ni som thleng khan YouTube CEO ni na din mun alo lua boka ma se reilo nuwa CEO ni na tengin resign in aman system 13 in avos the company adina hemi ba ka hian Mixbit ti video sharing application chu siam lea angai dan chuan application siam thar chuan YouTube chu lualanin a loading view aringa ma se kan riat vek angin YouTube lualan tu engma ala omlo ani hi ma se application siam Mixbit chu lo cham view big chuang lawa sang ni som poriat khan company dang hena to takena lo sal vele boka ti chuan sport lama mala in sang ni som pali LA football club chu aleya ma se van ne big view lo maya YouTube anga loading chu thil siam le apoisa invest to na chon ala omlo ani tuna chu YouTube siam tu zinga pathum na le last bear Steve Chena chanchin lo bi chiang le ila ani hi August ni som ni panga sang kha zako som sari pariata Taiwan alo pianga komriat ani nuwa chung kwa chu Illinois US a pemin chu ta chon university graduate in paypal chon na lo thok vele a thutarang chon karimale chatanen loin melsiat in YouTube siam how turin idea an lo nei chawve ta khani a chena hi YouTube chief technology office ni na nei tu alo ni a Google hena YouTube an thal khan chatanen an paisa thoza chu ain ang deuh renga chat chen tho ang tho hian YouTube an thal nu pon thok chun zomin sang ni pokwa lo chol san ve chawa sang ni som khana Google po a chol sana a chan po chen nen thok dun a company thar din an du wang ni in avos kha an lo siam dun ta a he company en tho chu nuam an ti thin hle a ma se video sharing application tho siam chu phur te chiam lo a avos le Mixbit chu join maya du a ma se chen an adu ve lovin anin rem siam thei tak lawa chuan chenan company chu a chu asan ta daya ti chuan Google a chuan thok chun zom le dai ani ti chuan sang ni som por kum khan Stephen nom.com ti application siamin eli in lambik siam na video da na ani a chenan chet a tho puya du to lo chan ber po video sharing application dang siam chu thil a thak nia nga in an hlotin po ring to lo wangani ma se application siam nom.com chu re lo te atla chenghal in ti top lo ngai ta a sang ni som pasari khan Taiwan a let lena re tawang wang mai ani karim chet le chenate chu nadang dang lo boy chove zerin an siam chuaber YouTube chu tuna khovela video sharing application lian le lotling berlo ni in an khal dai kha an poi an ti ve viau toinarin omani khati zong kha lo ni le phot sila po ni se ngai no min ti zong te ni chuan subscribe le like le share min lo pek sak le turin kan lo ngien le chawani